Zing zingah Sibawi chu thla thum chhung atan a nu leh pa ten an hnawh chhuah avangin a lungngai hle a, a ha hnawh lai takin a la ni zui. Au vak vak mah se an lo ngaihven duh der mai si lo. Hum, pawi lo, thla thum chauh a ni tho, tiin a thiannu amah ang tho a thawveng leh vei lem nei lo Ziazei chu a va khawl harh. Thla thum chauh in inah ka lo awm ve mai ang, tiin a va dil. I pa in ka pa a lo be fel diam tawh alawm, a lo ti si. Lehzel chuan, Engtin nge ka awm tak ang, hnathawh lah ka nei si lo va, tiin Sibawi chu a mangang tan ta. Ka hre bik lo. E, takin, ka pute a mi hausa deuh a awm asin. Pawisa tam tak hlawh turin nupui a zawng mek a, a lo ti ta hlauh mai. Aw aw, chu bak chu beisei tur ka nei tawh chuang lo, tiin chu pa awmna address chu a dil nghal. An pahnih chuan an va kal dun a, nupui interview chu last batch in an lo nei mek. Kangbo chuan a pu chu video call in tu ber nge monu atana duh a va zawt a. Ani lah chuan a duh zawng tak lo chu nupuia nei lo turin a lo hrilh. Kangbo chu Haichenga chuan a hausa ber a ni a, Bo Group ceo niin kum 30 mi a ni tawh a, nupui neih tak tak chu a la duh chuang lo. A hmel that that nen engati nge nupui a la nei lo le? Sibawi chuan a ti nung nung a. A pa thei lo aniang a, a la ti zui. A nih ka ring, chuvang chuan in inneih pawhin lungngaihna tur a awm lovang, thlatin million khat pocket money ah a pe ziah ang che, Ziazei lah chuan a lo ti zung zung bawk a. Sibawi chu kai thutin a luhpui a, a pute lamah chuan a nam phei ta rawk rawk mai. An va inkuah deuh chat. Ka tihpalh lutuk, tiin Sibawi chu a tawlhsawn vat a. Min hre miah na nge? Kangbo chuan a lo ti daih. Ziazei putea i ni lawm ni? I nupui nih tumin ka lo kal a ni. A rem em? Sibawi chuan a lo ti nghal thawr a. Ziazei chuan, Sawi nghal pawp lo la, a lo ti zeuh. A nih, engvangin nge ka nupui nih i tum? Kangbaw-a'n a lo tih chuan, Dam khaw chhuah nan mawle, pawisa leh chenna tur ka nei lo va, Ziazeiin million khat thlatin i hlawh thei dawn min ti a, a tih leh chuan a ka chu a thian hnu chuan a lo hup sak vat a. A chhan dik tak a sawi avang chuan a pute chuan a thin a rim ang a, a paih chhuak nghal daih ang tih a hlau a ni. Mahse Kangbo chuan, Thil pahnih i hriat tur a awm, kum khat chhung atan inneih lem tur a nia nga, kan inneih thu hi tumah mihrang i hrilh tur a ni lovang. Chuan ka pu hian a pawm thlap che a ngai bawk ang, tiin phone chu a pe a. Hello, ka pu, Sensiu ka nia, Aiyana chauh hi ka ngaihsak lovang, i tan tu duhawm tak tak ka hrinsak chauh bawk ang che u. Mahse, thla khatah million nga min pe ula aw, tiin a dil leh zaih. Pu ber lah chuan, Tehreng mai, million 50 ka bonus dawn che nia, a lo ti hlauh a. Siazela chuan, Yes, ka nutei i ni dawn e, tiin a lo phur hle. A putea chuan a lo melh rum run mai a, Kan innei tawh dawn tho va, tiin a number te chu Sibawi chuan a lo dil nghal zaih bawk a. Bye bye phawt aw, tiin an thian dun chuan an tlan chhuahsan leh nghal daih. Mahse, a nihna takah chuan Sibawi chu Kangbo mi zawn lai reng a lo ni a, kum khat chauh inneih contract a siampuina chhan pawh a duh ve leh duh ve lo a hriat duh vang a ni. Nawr luih chu a tum lem lo. An ni pahnih chhuak ta kha an piah lawkah chuan an va party zui leh nghal ham ham chu lo niin Kangbo chuan a makpa chu a va khawl nghal a, a fanu awmdan zawng zawng te chu va hrilhin hnawt chhuak tur chuan a va chah. Chu veleh Zialseite thian dun chu hnawh chhuah an ni zui leh ta a ni. Ka pute tih vek hi a ni leh hrim hrim ang, a over e sin ka ning tlat a tih lai mek chuan Kangbo chuan Sibawi chu a lo au va, Naktuk dar sawmah court ah lo kal ang che tiin million khat awmna bank card chu a lo pe a. Khatah khan kal tawh suang che u, a nih loh chuan kan innei lovang a tih takah chuan Ehe, engtin nge ka ngaihtuahna a hriat theih le? tiin Sibawi chuan mak a lo ti ngang mai. Ziazeila a nu ten an hnawt chhuak bawk si nen Bank card chu hmang lo thei lo dinhmunah chuan an ding ta a, enghelh vak an nei lem lo bawk a, hotel nuam bera thleng turin phur takin an tlan liam leh nghal. An ei duh zawng tak mai te chu an chah nghal bawk a, chulai hmunah chuan an high school kalpui thin Ziangi a lo kal a, Eheu, nangni pahnih chu in la ei thei tluang zel a ni maw? a lo ti kher a. Kan inhmuh loh chhung khan i lang upa sawt a nih kha, Sibauin a lo ti ve ngat. Keite chu pasal ka nei tawh alawm, nangni chuan in hmuh zawh ve loh kha. Lingnia duh loh hnu i nih kha aw, chu nu chuan a lo ti leh kher a. Sibaui thin chu a rim ta hle. A tho lawk a, Ziangi chu a va kek ta bawrh bawrh mai. Tawng tlem zir rawh aw, tiin a beng hrep zui. Zia Zeila chuan, A tha a tha, tiin kut a lo ben khum hmiah hmiah. Ziangi chuan a thiante chu sawisak tir a tum ngawt a, Sibawi chuan kung fu a lo thiam reng mai chu niin mipa zawk te chu an thal ta reng mai a. Ziangi zak leh thinrim chuan a pasal chu call-in Junlan Hotel-ah a ko phei nghal. A pasal chu Bro Group Manager a lo ni awm e. Sibawite thian dun lah chuan an lo hlau der vel a, a tak takah chuan engah mah an ngai lo. A hnu deuh chuan Ziangi pasal pawh chu a lo thleng phei ve ta a, a nupui chu tap chungin a lo zual ko zat zat. Bodyguard lah chu a vuah dum chi hlir a lo la hruai teuh zui. Hotel manager te lah chuan Mister Zu chu an lo hlau si a, an chan a chhe tan tlat. A tawp a tawpah chuan loh thei loin Bo Group ceo nupui a nih thu chu Sibawi chuan a sawi ve ta ringawt a, an lo awih lo nasa mai. Bawkkhupin ngaihdam min dil ula kan ngaidam ang che u an lo tih khum zel si. Thiannu, i putea a nih tho kha, call ila Sibawi chuan a va ti sur sur a. A chi loh, ka nu ten min hnawh chhuah daih hi amah vang a nih kha a lo ti si. Inti huai chawpin Kangbo chu Sibawi chuan a va call ta. Duh tak, Junlan Hotel ah kan awm a, buaina kan tawk, lo kal vat rawh aw, a va ti deuh tuau a. Kangbo an a lo ngai pawimawh nasa, ka lo kal vat dawn nia, tiin a lo chhang hlauh a. Meeting an neih lai pawh chu a ti tawp nghal daih. Chutia an lo thang hlan chuan Mister Zua chuan a bodyguard te chu tirin Sibawi te thian dun chu man tir a lo tum hman a, Ziazai chuan a pheikhawkin a lo vaw hrep. Sibawi pawh chuan pakhat chu a hnar a lo kawm sak ngawr ngawr bawk a. Mahse, Ziangi chuan Ziazai zawk chu lo man betin Astray chuan vuak tumin a vau ta. Sibawi pawh chu an man phah ta a ni. Ṭhingṭhiin ngaihdam min dil ula, i thiannu hi kan chhuah ang an tih pawh chuan i mumang a nih chu tiin Sibawi chuan a lo hnial zel si. A thil ken lai chuan Sibawi zawk chu vuak a tum ta a. Mahse, Kangbo te chuan silaiin an lo kap keh chhuai a. Chu veleh Sibawi chuan lo kuah vatin, Duh tak, ka hlau lutuk a, an tam bawk sia, tiin a lo inti pangchang kual vel. Ziangi lah chuan tunge nih hre lovin a pasal chu chet la tur chuan a lo nawr ve chhen bawk a. Mahse, a pasal te pu ber a lo ni si a. Mister Zu chuan a nupui chu lo beng hrepin Kangbo hmaah chuan a ṭhingṭhi a, ngaihdam a dil nghal. Kei ni lovin ani hnenah hian dil zawk rawh a tih avangin Sibawi hnenah chuan ngaihdam chu an nupa chuan an dil leh ta a. Chuti chung pawh chuan Kangbo chuan a la ban tho si. Mister Zua thinrim chuan a nupui chu a khawih zui hrep mai a. A tukah chuan inneih certificate chu Sibawi leh Kangbo te chuan an va la chhuak dun ta a, tunah chuan nupa an ni tawh. Engtikah nge ka pu te min hmuh tir dawn? tiin Sibawi chuan a lo zawt phawng mai. Million sawmnga i duh vang mai mai a nih kha, naktuk hi ka pu kum 70 piancham a nia, ka hmuhpui dawn che nia, tiin Kangbo chuan a inah chuan a hruai haw nghal. Chhiahhlawh te chuan an pi thar chu zana chibai an lo buk dial a, paruk lai an lo la ni zui. A hahdam dawn e. A room tur te chu an lo hrilh a, hruai kher a lo duh lo. Room dik lovah chuan a lut palh a, dawhkana hmeichhe thlalak A hnung lam chauh lang hi a lo intar vu mai a va hmu. A luh hma chuan Kangbo chuan a lo pawt chhuak hman a, a lo muah dawn emaw tiin Sibawi chuan a hmui a lo ti zum vu vu. I room chu saw lamah sawn aw a lo ti daih si a, a zak deuh bawk nen a tlansawn nghal. Chu room ah chuan tumah luh tir tawh lo turin a chhiahhlawh chu Kangbo chuan a hrilh zui nghal bawk a. Zanah chuan Shibawi room ah chuan va kalin, Zia zia, lo mu ve rawh tiin harh chiang mang lo chuan a lo sawm a. Kangbo chuan kuahin a mutpui ve mai. A nghawngah te chuan love bite a siam sak zeuh a, a hre miah lo. A tuk zingah chuan zia ziain a love bite chu a lo hmu chat a, Putea'n a siam sak che a ni maw? a tih chuan Awi awm loh lutuk, rannung min sehna aniang. I putea te chuan a siam i ring tak tak em ni? tiin a lo nui vak vak a. Ni dawn tak e, a pa theih loh kha mawle tiin a lo nui ve bawk. Chutah Kangbo chu lo hawiin zan lama a hak tur thawmhnaw thar a lo hawn sak. Ziazei chu kal ve tur chuan a sawm na a, Ka tibuai palh ang che tiin a lo kal ve duh lo. Inpui ber an thlen chuan a pi leh pu te an lo awm a. Sibawi chuan a piancham lawmpuina thil pek an kensak te chu an pu chu a pe a, a be nghal bawrh bawrh. Pu ber chuan a tupain nupui a lo nei tak tak tih a hriat chuan a hlim hle a, Sibawi pawh chu a lawm zawng tak a nih avangin monu tan chuan a lo pawm nghal thlap. A nu pawh chuan an inneih certificate te a hmuh meuh chuan Sibawi chu a lo be tha hle a, a banbun pakhat zawk chu phelh nghalin a lo bun tir nghal. Sibawi pawh chuan ka nu tiin a lo ko ve nghal mai a. Thil pek a kensak te chu a lo pe ve bawk. A intiam angin pu ber pawh chuan bank card chu Sibauin a dil tak avang chuan a pe ta nge nge a. An bula lo ding ve reng Vani chuan Sibaui chu a lo thik hle. Kangbo chu a lo duhin a nupui nih te chu a lo dream ve nasa hle thin a lo ni a. Intifel deuhin titipui a duh thu sawiin Sibawi chu pawnah chuan a hruai hrang ta daih. Pawn lamah chuan an va inhnial ta tak tak mai le. Vani chuan lo insawi theih khumin dawt dawtin Kangbo nen chuan an naupan lai atanga induh tawh an nih thu te, pasal atana neih ngei a tum thu leh an thlalak dun tawh zawng zawng te chu a lo hmuh a. Kut thlak te a lo la tum zui. Sibawi chuan lo awisak duh lovin a lo beng let hrep asin le. Kangbo te chuan an lo hmu reng a, pu ber te pawh chuan an thawm chu hriain thil awmzia an lo thli thlai a. Vani chuan a lo hek zat zat mai. Chu veleh Sibawi pawh chu a sam chu a tuai thur nghal a, a tap der ve ta. Tunge lemchang thiam zawk chu kan hre mai ang chu ti ni awm tak chuan ka hlau lutuk a, amah leh mah hi tluin a tap der vel a nih hi tiin Kangbo chu a lo kuah ve tlat. Vani biang lah chu a pilh pheng phung bawk si a, Sibawi chuan Ben chu ka beng ngei alawm, a chhan pawh Kangbo fa hi ka pai a, ka chhiat palh hlauh a ni a tih vang a nih kha a lo ti leh a. Thlalak te chu a entir bawk a, tumah ka la mutpui lo hrim hrim, dawt a nih hi, ka hrilhfiah vek ang che tiin Kangbo chuan Sibawi chu a pawm nawlh a, a kalpui daih. A pute pawh chuan Vani pawh chu ngaihtuah tawh lem lo chuan an um zui ve nghal daih bawk a. Pawn lamah chuan a pute chuan an thawm an ngaithla reng tih an hriat avangin Sibawi chu lem a chang a, a au der vak vak. Khumah te chuan a tum vak vak a, anni pawh chuan an thawm chu a tak tak emaw tiin lungawi tak chuan an kalsan ve ta a ni. Chawn ei lai chuan Sibawi chuan chawhmeh thak deuh chu duhsak awm takin Kangbo chu a suah a, ani lah chuan thil thak a lo ei ngai lo chu niin mahse a lo pek takah chuan a ei lui ve mai a. A pute chuan a pasal duhzawng pawh a hriat loh avang chuan mak an lo ti deuh. Chu veleh Sibawi chuan, Kan vawikhat inhmuhna atangin kan inhmangaih nghal a, kan intawnna pawh a la rei si lo va, a duhzawng pawh ka la hre chiang lo a ni, tiin a pha fel leh der tawh. A pawi hleinem, in inhre chho anga in duhzawng te chu in inhre tawn zel mai dawn alawm, tiin tha takin a pu te chuan an lo chhang ve leh ta hlauh a. Chaw nei kham hnu chuan Kangbo nu chuan a room ah chuan hruaiin thil pek man to tak tak te chu Sibawi chu a pe teuh a. Kangbo lah chuan bank card a lo pe bawk nen Ziazei nen chuan Kangbo pawisa pek hmang chuan an bazar dun vel ham ham a. Chulai hmunah chuan an ban bun duh deuh mai lei tuma an dah hran tawh chu hmeichhe pakhat U Mirani chuan a lo lak khalh leh tlat mai a, Kan dah hran tawh a nih kha an tih pawhin hei hi ka duh alawm tiin a lei lui ngat mai. Ziazei chuan, I va zak lo ve, Sibawi bialpa pawh i chhuhsak daih tawh a, tunah a ban bun leh zel chhuhsak i tum a maw? Mi thil chhuhsak hi i hobby em ni? a lo ti ve ta. Mahni bialpa te pawh venghim zo lo te chu kan chhuhsak mai loh nakah engah nge in thinrim ve ngawt? U Mirani chuan a lo ti let ve ngam tlat. Lingu pawh chu a lo kal a, a bialnu chu a hlauh hmel hle. Phakar chhuahin Sibawi chuan, Lingu, ka la duh reng che asin a lo ti kual vel a. Engtin maw? a lo ti hu mai. A bialnu chuan, I la duh a ni maw? tiin a lo ti tau nghal. Lingu chu a buai ta hle a. Ṭhingṭhi a ngaihdam min dil loh chuan ka ngaidam lovang che, a bialnu chuan a lo la ti ta deuh deuh. A ti lo ngam si lo. Chu chu an tum ber a nih avangin Sibawi te chu an nui vak vak a. He pa duhtu awmchhun te chu nangmah chauh alawm kan ti ve mai mai a nih kha, an ti daih. Lingu thinrim chuan ben a tum a, Sibawi chuan lo bumin a beng let hrep. Lam euh euh pah chuan an kalsan a, an duhzawng te chu an va lei nual. A man pek an tum lai chuan Mirani chuan, Heng zawng zawng hi keiman ka lo lei vek ang. A man letin a lo ti leh hram a. Mahse, chu dawr chu Kangbo te ta a nih avangin an thil zawrh zawng zawng te chu lei zawh tir vek chu an tum leh ta thut a. Mirani chapo laklawh tawh bawk si chuan million 40 laiin a lei ta vek mai. Chawpleh chilhin Kangbo-a'n Sibawi account-ah chuan chung a pawisa te chu a lo transfer nghal vek leh nghal a. Kangbo chu a pasal a nih thu a sawi phei chuan Lingu te chu an thin a rimin an thik hle a, chul lovah an pawisa tam tak an sen avang chuan an ui hle bawk. An chanchin chu Kangbo pawhin secretary ka atang chuan a lo hre ve zel a, Lingu te lakah chuan a thin a rim hle. A nupui an lo tih buai fo avangin an phu tawk hremna pek ngei a tum. Sibawi lah chu a la naupang a, a ah ropui si, a chet phung chu a lawm phian bawk. Ziazei pawh chuan a putea awm dan vel chu mak a lo ti viau tawh. Tun hmain tumah mimal takin a ngaihsak ngai si lo va, tuna taka Sibawi a nupui tak tak pawh ni lo a ngaihtuah em em mai chu a duh vang a nih te chu a ring. Mahse, Sibawi chuan a awihawm loh lutuk, kan inhriatna pawh a la rei lo va, min duh lo tawp ang, a lo ti tlat. Chutih lai tak chuan Sibawi pa chuan a lo video call thut a, pasal a nei tih kha an la hre si lo va, an tal buai zo ta. Awmpui kawr te chu an va ha ta ringawt a, mi ina inhlawhfa ang chuan an awm der zaih. Hnathawh chu hreawm tih hmel deuh chuan an tap dun vel. Chutah an awih theih nan tiin hnathawk dangte chu an inhauh tir hrep bawk a. A nu leh pa te chuan an lo lainat hle. Chutah Kangbo chu lo kalin, Eng nge in tih a? a lo ti thut. Ani pawh chu an chhiahhlawh cheibawl ve leh nghal zaih a, call chu rang takin an off nghal bawk. A nu leh pa te chuan an fanu chu ngaihtuah viau mah se, naupang chhia taka a awm ai chuan tiin chulai hmuna inhlawh fak tir pawh chu pawi an ti lem lo va, chu mai bakah an company dinhmun a tha lo bawk nen an lungngaih ve loh nan chulai hmunah chuan puitlin te va zir sela an duh vang a ni. Mahse, news lam atangin Shen Group tlak chhiat thu leh ni thum chhunga an pawisa mamawh te an neih let loh chuan an company an chan tur thu chu an lo hmu ve ta tho mai. Mireni thil tih a nih chu an ring a, U group te chu Bo group hnuai chiaha awm an nih avangin thil an ti thei ve hle a ni. Sibawi chu Mirini hmu tur chuan hospital lam pan chuan a kal nghal a. Ziazei chuan a ngaihtuah em avangin a pute bulah chuan thil awm dan chu a hrilh tawp. An chhungkaw sumdawnna tlakchhiat chan chu Mirini a lo ni ngei a, an va inhau zui hrep mai. Lingu chuan, Engmah ti lo la, inchhungkua chu kan tibuai tawh lovang, tiin a lo thlem a. Mahse, an lo bum lek chu niin Sibawi chu an man let ta daih a, Mirini chuan a hmai chu zaisak a lo tum mek. Bua nupui ka nih hi aw, min khawih vaih chuan i chak lo viau ang, tiin Sibawi chuan a lo vo let chhar chhar a. A nupui lem mai mai nih kha, Bua hmangaih awm chhun chu keimah chiah ka ni. Ka thil pek eng pawh a ro em em thin, tunah pawh a inah ka thlalak a kawl reng alawm, a tih takah chuan room pakhata hmeichhe hnung lam thlalak intar reng mai kha a hre chhuak zawk a. Lingu pawh chuan Bo thinrim chu a lo hlau deuh a, Sibawi kawr chu misualte chuan lo pawh thler sak vekin pawngsual chu an tum ta a, mahse Kangbo te an lo lut hlauh. Sibawi chu an lo chhan hman hlauh a, Tunge ka nupui tihnat tum che u? tiin a pawr hle bawk. Mirini chu a lo insawi theih ve nen Bo chuan tunge nih pawh a lo hre tha duh tawp si lo va, dawtin a lo insawi thei lek chu lo niin. Kum nga liam tak khan tawngtaina thimum an khawih pah thin ang kha Mirini hian lo chhar sakin Kangbo hi a lo pe let a, a lawmthu sawi nan a chhungkua chu sum tam tak pein a lo inhai vur tir a lo ni. Mahse, tunah chuan a nupui a tihnat avangin engmah inzawmna an neih a duh tawh lo va, an thawhhona te pawh chu a ti tawp nghal vek bawk a ni. Sibawi erawh thil awm dan hre chiang lovin a lo ti tau tum bar mai. Ziazei chuan a lo nuih vei put put a, a putea'n rum deuha a lo melh leh erawh chuan a hlau hle. Sibawi ti tau bulah chuan tlan phei leh nghalin thil awmzia te a va zawt chiang. Ka hmeichhe huat ber mi Reni kha i pute hmeichhe duh ber a lo ni a, chu chuan min ti thinrim a ni a lo ti hmuk. I hre chiang em? Pute hian a duh daih zawk che in ka hria sin zia zia in a lo tih pawh chuan tawngtaina thimum pawh kha a pek alawm a keng reng zel Sibawi chuan a lo ti leh a. Khate chu a kenna a rei tawh mai, thlalak i sawi pawh kha va en chiang ila tiin room ah chuan va luh ruk leh an tum a, mahse a lo inkal tlat tawh tih ngaihna an hre si lo, tlawh hawn an tum lai takin chhiahhlawh nu kha a lo kal rauh si a. Chulai room ah chuan luh tir turin an lo thlem. Kan kalh daih tawh a, in luh duh chuan kan pu hrilh phawt rawh u a lo ti tlat mai. An ngam bawk si lo va, an tlan chhe leh rih. A chhungah chuan Kangbo kha a lo awm reng a, an beidawng lo vang tiin chahbi chu an awmpui nu chu a pe leh. Rin ang ngei chuan chu room ah chuan thuruk a awm ngei chu ringin Kangbo office kal hlan chuan luh ngei chu an tum leh ta a. An chet lak dan tur chu Kangbo chuan a lo hre ru khiau mai. Kawngka hawn ruk zei in ti em em zia zai chuan a han tum ngial a, a hawng thei tlat lo. Sibawi chuan tlawh hawn a han tum a, a che eih bawk si lo. Study room ah chuan chahbi chu an va zawng ru ta ruk ruk a, chutih lai tak chuan Kangbo chuan a tawngtaina thimum chu a theihnghilh avangin study room lam chu a lo pan mek. Sibawi chuan thimum chu hmuhin Hei hi mi reni pek a rauh em em chu a nih hi tiin ti tau pah deuh chuan a theh thla a. Thi chu a ṭil ta huk mai le, an hlau dun leh rauh si a. Kangbo thawm an hria a, an biru fel hman lo. Sibawi nen chuan kawngkhar bulah an intawk. I tawngtai thimum kha i lo zawng dawn em ni? tiin a lo zawt ringawt a. Aw, enge heta i tih? Ah, ka awm a nuam sam lo va, khawngaih takin ka room ah min hruai thei angem? tiin a lo kuah zaih. Zia zai chu a mitmei zeuh zeuh bawk a, ani chuan thimum tla te chu an awm loh hlan chuan lo chhar khawm zung zungin siam that a lo tum. Pakhat a chhar hmai hlauh leh nghal. Kangbu an kalsan mai a tum chuan Sibawi chuan a lo phal tlat lo va. Ziazei khan a siam that hman lo a hlau a ni. Kangbaw lah chuan a lo fiam let hlauh leh nghal a. Chuta tang chuan Kangbaw chu mite sawi anga pa thei lo a ni miah lo tih chu a hriat phah nghe nghe a ni. Mahse, engtin mah chuan an awm zui hman lo, Secretary khan a lo ko avangin a kalsan ta a ni. Chimum chu an siam that theih loh avangin dawrah chuan kengin siam that sak tur chuan an va ngen a, a siam that nan thla khat vel lai a ngaih dawn thu an lo sawi ta mai. A dang a tak ang thei ber tur chu an lei ta ringawt a, a siam that hnuah chuan va lak let leh mai chu an tum ta a ni. Chu dawr atanga an chhuak lai chu Mirani te khan an lo hmu hlauh mai. Dawr nghaktu chu sum tam takah va thamin eng nge an tih tih chu an va zawt chhuak ta a. Baw thil ro em em an tih chhiat sak a, a lem an lei tih baw an a hriat chhuah chuan a thin a rim hle dawn a, an inthen phah teh an beisei a ni. Sibawite thian dun haw ta pawh kha an awmpui nu chuan Kangbaw-a thi a bo thu chu a lo hrilh a, chumi vang chuan a ni maithei, Baw pawh chu a lo thu ngui bur mai. Sibawite pawh an inthiam lo hle a, a hauh hrep pawh chu an ring tho nain dawt sawi lo chuan an lak a nih thu leh an tihchhiat avanga an siam that tir leh thu chu an sawi a. A lem a nih thu chu hrilh law law an tum lai takin Mirani te chu an lo lut hlawl. Beach kha a lem a nih kha tiin an lo pawr lut khawp mai a, an thil siam that tir tum te chu an lo keng thlap bawk. In lo inrawlh ve na tur a awm lo, ka tih palh lutuk duh tak ka ti chhe palh a, a dang ka lei ta ringawt a ni tiin Sibawi chu a inpuang leh ta nge nge a. Kangbua'n ngawi renga a lo pan avang chuan kut a thlak dawn emaw a lo ti a, a lo chhing tawp. Mahse, a lu ah chuan a lo chul sak daih a. Engkim hi chhe thei lo a awm hleinem, a dang ka neih tawh tho hi a lo ti mai si. Mirani te chu an hawi hai hle a, a thin a rim viau an rin laiin tha takin a be tlat bawk si. Mirani chuan lo sawi buai leh chu a tum char char a, Chena zawk chuan a lo khap. Ngawi duh mai loh chuan a hmeichhia zawk chuan Chena chu kut te a thlak leh nghal a. Kangbu, enge si bau i thatna bik riau hi? Engmah chhuan tur a nei si lo va, tiin a zawt phawng mai. Min va hmusit ve a, si bau i chu a lo pawr ve leh ta. Mahse, Ziazei chuan a lo khap vat a. Chhuan tur nei lo pawh ni sela, ka thinlungah chuan Lalnu a ni a, tuman in el pha lo, tiin Kangbaw chuan a lo chhang. Mireni thinrim chuan a chemte ken lai chuan Sibawi chu vi a lo tum thut a, Kangbaw chuan lo dangin a beng hawi sawk mai. A kut chu a thi zawih zawih a, a kut chu a thi zawih zawih a. Sibawi a hlauhthawn em em laiin Ziazei erawh chuan Pute, i che pah tawp, a lo la ti hram. Rang takin Chena chuan Mirani chu a chhuahpui ta vat a, Sibawi erawh chuan, Engati nge, engtin mah ti lova i kal tir ngawt a, i bialnu hlui a nih vang em ni? a lo ti hlur a. Chu, i thik deuh tihna em ni? Nang chauh hi alawm ka duhawm chhun chu, tiin Kangbaw chuan a lo kuah a, Sibawi chu a lai deuh. Hlim takin a lo nui vur vur. Kangbaw beisei angin Sibawi chuan eitur te chu a barh thlap a, a inla pangchang vel khawp mai. Thla thum a ral tawh bawk a, a nu chuan Sibawi chu lo biain, I pa in ina i lo haw a rem ti tawh a nia, a lo ti. Pasal a nei tih an la hre si lo va, Sibawi lahin a hrilh ngam bawk si lo. Kangbaw lah chuan a kal bosan a hlauh vang nge a lungngai hlein a lang bawk si a. Chhunah chuan Sibawi chu a room ah chuan kal tumin a va kik karh karh a, a ngawih tak reng avang chuan a va lut tawp. Mahse, Kangbaw chu office ah hma takah a lo kal daih tawh a ni awm e. A thin a rim hle anih chu a ring ta a. Ziazei chuan thawmhnaw te chu rem fel vat vat a, kal vat vat chu a lo duh tawh a. A nute khan ani pawh chu an inah a chen ve an lo rem tih sak a ni. In an va thlen chuan a nu chuan a lo lawm hle a, zanriah te chu an kil ho. An duh zawng tak a nih avang chuan an thian dun chuan an ei nghal bawrh bawrh a. A pa te chuan, Yu chhungkua an tlakchhiat thu te chu an lo hrilh. A chhan erawh anni chuan an lo hre chiang hle thung. Sibawite company erawh chuan hma an sawn ve zel thung a, Shen Group chhanhimtu chu va hmuh a va titipui an duh thu sawiin Sibawi pawh chu an ruala kal ve tur chuan an hrilh bawk. Mirani pawh a nu leh pa te chuan an tui thlar ta hmak a, a chet dan ngeiawm tak avang khan an chhungkaw sumdawnna pawhin a tlakchhiat phah si a. Tunah chuan engmah a nei tawh lo bawk a, chena tak ngial pawh chuan a zar a zo thei tak lovah chuan a kalsan zui ve ta hmak bawk a, kut bengin a awm ta lel mai. Phakar takin Sibawi lamah chuan chena pawh chu chuan a lo tum leh tawh a, Lo let leh ka duh a ni tiin inneihpuiah chuan a lo la sawm ta deuh deuh. Mahse, a rin aiin Sibawi chu a lo fing tlat. I zak thei lo reuh emai, min kalsanin midang i nei daih tawh a ni lawm ni? Tunah engmah a zar zo tur i neih tawh lovah chuan min lo beisei leh a ni maw? tiin a beng hrep a, kalsan leh a tum chuan chupa chuan a lo man bet tlat leh nghal. Khatia nupuia a sawm lai vel kha Khangbo chuan a lo hmu vek a, an inneih dawn a nih te chu a lo ring hman. Zanah chuan Chena chu a inah chuan an va kal chilh a, ani chuan a lo hlau ngang mai. Sibawi zawk chuan a lo tibuai angah chuan lo sawiin a lo mawhpuh let zaih a. I va tenawm ve, midang i neihsan hnuah engatinge i kir le? tiin an sawi sa hrep nghe nghe. Chutih laiin Sibawi pawh nilenga Kangbo-a'n a lo biak loh avang chuan a lo buai ru hle a, mahse rin loh deuhin a room-ah chuan a lo lut hlawl mai. Zu a rui a lo ni a. Engatinge min duh ve theih loh? Kha pa mi tenawm zet kha engatinge i duh reng a? a lo ti. Sibawi chuan, I hre sual a nih chu, ka mipa duh te chu nangmah chauh alawm i nih tawh, a lo ti ve ta a. Kangbo chu a lawm hle. A nih leh engtik atang khan nge min duh chan? Sibauin a lo tih chuan, Kum nga i nia chang daih tawh khan, tiin a chhang a. A ngaihna a lo hre lo hle. A tuk zingah chuan Kangbo chuan Sibawi nu leh pa te chu an chanchin dik tak hrilh vek mai chu tha a ti a. Mahse, Sibawi chuan a lo ngam tlat lo. Ni thum chiah hun an inpe ta a. Boat chhungkaw hmu tur chuan an inah chuan an va leng dawn a, Sibawi pawh chu a peih lo chung chung an hruai lui tlat. An chhungkaw chhan himtu an nih avangin an tan chuan an hlu hle a ni. Kangbo pawh chu an inah chuan a lo awm reng a, an inhmukhawm chu an ri hlut mai. Kangbo pute chuan Sibawi chu an lo hre nghal mai a. Zep thei tawh hek lo le, pasal a neih thu chu a nu leh pa te bulah chuan Sibawi pawh chuan a hrilh ta nge nge a. A nu leh pa ten an hauh hlauin Kangbo phenah chuan a la biru zui. Mahse, a pasal chu mipa fel tak leh hmeltha tak a nih avang chuan an lo duhpui ve nghal mai tho va. An inhmangaih tak tak a ni tih an hrilh hnuah phei chuan an lawm zawk hle. Kangbo hi an lo sawm tel ve a, khatih lai khan prayer beads kha a lo pe chu niin a len hnuah nei tur chuan a lo ngen bawk a. Chuta tang chuan Boy hian a lo theihnghilh tawh ngai miah lo a lo ni. A room a hnung lampang chiah thlalak a lo tar pawh kha Sibawi tho hi a lo ni a. A tawp a tawpah chuan engtin tin emaw intawng lehin an lo innei ta tak tak mai a nih chu.